Thanzawna te unau bung samriat palina kan chuangkai ta e. Kan thawnthu pawh hi a rawn arh chho tan tan leh dawnin a lang tlat mai. Eng nge kan en zel dawn? Hmachhawp pawh hi ka hrethiam lawk bik lo. Ka ziak a, a rawn lang chawp ve zel mai a ni. Chhiar leh nghal ang aw. Thanzawna te hoin an lal in an han kai a, khawzing mi leh sa te nena an thutkhawm hnu leh an lalpa berin khawzing lam hian an harsatna leh buaina kan vang khuan rawn kai chhan tak tak chu han sawi sela a han tih takah chuan khawzing lam atangin an pasal tha leh val upa nih fawm bawk Ral hneh ngei mai chu a rawn ding chhuak ta thuai a, nui sang hian Zawna te ho chu a han melh kual den den a. Pasal tha te u, nungdama in hmel hmai ka han hmu thei ringawt mai pawh hi ka lawm hle a ni. A nung chungin kan la inhmu ngai hauh lo va, ka mi ngaihsan leh ka hmuh chak em em thin te in ni. Chutih rualin in thawm thangva erawh a na rep rep thinin kan vangkhua min run ve mai ang tih pawh hi kan hlauh in ni ve fo thin asin maw? Amah reng reng se chulam chu duh tawk ta ila kan rawn kal chhan tak chu hei hi ni e, kei hi khawzing valupa leh a hming chuan pasal tha tian lam kawp thin ka ni a, ral hneh ka ni e tiin an hming te han sawi den den a. Tul lai leh fur vang lai tak mai a innang thin hi zawng a buaithlak tlang a ni tiraw? Chuta chhapa buai tizual turin keini la nangmahnia beiseina sang tak leh beiseina lian tak neiin kan la rawn lang zui leh nghal chu a ni a, beidawnga Min kir tir loh hram erawh kan beisei tak zet zet a ni, tiin a tawng sual tha duh hauh lo tih hriat tak hian a khabe a han sep kual zauh zauh mai a. Lianpuia'n lo melh vung vung chung hian, E khai, i dam rei zek tawh a, tawng hmang pawh i thiam fu mai kha a han ti chu an ri nghal hak mai reng a. Chutah pasal tha ral hneh chuan, A, englo a nia, Pasal tha teh u, kan khuaina buaina kan tawh hi a na mai lo ang reng hle mai a. Sapui chungchang lam thu ni awm taka lan laiin a ni hauh si lo a ni. Thlanglen kawla ni sawm a her liam ta ang, kan hnung liam ta ah khan a ni a. Kan Lalfapa sava ve a, a chhuak chu Chin hriat hauh lovin a khuang cher bo ta hmak mai a nih chu mawle. Kan phak ang tawkin kan dap ve nasa ngiang mai a. A, kan khawram chin mai ni lovin kan khawram pel dawr dawrin a ni. A dap a, kan dap ve ngial ni. Thli leh ruahin min dang lova. Kan theih tawp kan chhuah ve tak meuh meuh a, a tirah kha chuan sapui a tawng fuh a nia nga kan han ti hmasa ber a, mahse sapui hnu hma awm reng reng hmuh tur awm hauh si lo. Rilruin arbo a zawng tak meuh meuh a, khaw dang han pun tlawma lak theih pawh a ni tawh lo va, midang kan pun dawn rauh rauh a nih chuan khualkai pasal tha Thanzawna te Lianpuia te, Luma te, a pasal tha Thawmliana te pawh kan rilru in in hming a lam ta zut zut mai si a. Nangni ah hian beiseina sang tak kan nei a, kan Lalpa in pasal tha Thanzawna'n min pui thei ngei ang tih beiseina sang tak a neih thu han sawi chhuak chu a engamah hmain kan Lalnu lah in aw chu ngei chu a ni. Ka fapa rawn hruai kirtu tur chu a ti nghal mauh mai bawk si a tiin thiam tak mai hian a han sawi chho ta zar zar mai chu. Zona te ho pawh an ngawi thap mai a, ral hneh a kam liam chu an ngaithla uluk tlang hle mai. An boruak a reh dak lai chuan Lianpuia rawn nui chhuak huk a, in va ti bo mak ang reng ve maw aw? Mi khua te chuan an lal fanu emaw, an khaw nula hmeltha te emaw an ti bo thin a ni ngai a. Nangni ve Lal fapa han tih bo daih mai daih mai chu a, tiin aw rawn chhuah ta daih chu an vai nuih vek lo thei lo va, Lianpuia zet hi zawng a thutak rei hlei thei thin lo chu ni e. Val upa leh pasal tha nih fawm ral hneh pawh chuan nia pasal tha a mak khawp mai. Kan lal fapa chin reng reng hi kan hre ta lo a ni. A, kan lal fapa zia hi kan sawi law law ang a, a unau dangte ang lo tak maiin ze ngeng ngalh mai a rawn pian chhuah pui ro va. A fur chhiat lai ber mai pawh hian in a tawm hlei thei lo chi hi a ni a. Ram tang rual em zawng a la ni chiah lo nang a, a lal fapa te chu ni lo se lang lo lamah zawng hruai liam dawr dawr rual chu ni ve tawh ngei mai. Mahse lal fapa ni miau mai a, a nu leh a pa te pawn han khap viau tum thin mah se lang pasal tha te kan khaw pasal tha te sabarh ngawt mai zawng ring tur kan ni bik lo ve ti tlat mai chi hi ni ve a, ngeng ngalh mai leh huaisen fahran mai hi ni ve bawk nen a bo ni ah pawh hian ruah a tla cherh cherh nang a, khawi nge sava kan veh mai mai ange tiin a chhuak lui tal a ni awm e Tiin an lal fapa Ngur Awia chanchin chu a han sawi zui leh dap dap a. Pasaltha Thanzawna an melh rawn ta. Lalpa ber chuan, A, kan pasaltha te hi inhriat angin zalen an ni a, ka pasaltha te an nih avanga kal rawh u, kal suh u, ka tih theih pawn ni reng reng lo va. An thutluknaah hian kei zawng ka innghat fai thin ang reng khawp mai. Tul vang lai tak a nih mai piah lamah pasal tha Thawmliana nupui lah ni se, nau hrin hun teuh tawh a ni leh nghal a, chutiangin pasal tha Thanzawna nupui pawh a, a eng pawh ni se lang, an kutah engkim ka nghat vek e a tih takah zawng khawzing lam ten Thanzawna chhanna an ngaichang lo thei ta lo. Zawna ngawi vang vang chu a han tep ri chap a, a mak hle tak mai a. I sawi ang khan in ban phak chin zawng zawng chu in dap hneh hle tawh ang tih lah a chiang em em a, tumah in zawm thaw mai mai dawn lo tih pawh ka chiang teh kel e. A, a eng pawh chu ni se lang, chutiang a, keini teh lul Min beisei a, keimahnia rinna in nghat ve mauh a nih si chuan le. Tih theih nei dawn hauh mah suh ilang, in lal te nupa hmai eng zah pawhna hrim hrim mai a, kan rawn chet chhuah ve hrim hrim chu tul dawn a nih chu. Hei erawh min hriat sak lawk ulang, mi bo zawng thiam pasal tha rual kan ni hauh lo a nia, a han ti chu ral hne te ho pawh an nui hak hak mai a. Ni e, pasal tha, kan Lalte nupa hian an beisei sang em mai si cheu a, in dinhmuna ka han inchan pawh hian, ka han indah pawh hian kei zawng huphurhawm ka ti ve ngawih ngawih tho a nia. Engpawh chu ni se lang, inthutlukna apiang erawh kan pawm hmin hmak mai dawn a ni, a han tih leh hnu chuan Thanzawna'n min mamawhtute tlansan tur Tlansan duai duai tur khawp leh min mamawhna chhang hman lo tur khawpin Thanzawna leh thiante hi kan buai ngai reng reng lo ve. Tih theih erawh kan nei tam hauh lo vang. Kan hmel erawh kan kan rawn inlan ngei ang. Hei erawh min hriatpui ta ulang kan vai vai chuan kan rawn che chhuak thei hauh lo vang. Tin, a hlawp hlawp a, han dap chhuah chi pawh a nih hmel bawk lo. Lawmpa la kan sawi tak ang khan a nupui nau hrin a hun tep tawh leh nghal a, a ti tan dek dek tihah Thawmliana chuan Khai khai khai, khalam kha chu ngaihtuah thui ngai reng reng lo ve. A hringtu tur ka ni reng reng hleinem le, ka tel lo pawhin a sang chhuak thei em em ang. Khawi nge tihian i ti zawk ang aw, Kei leh Zawna hluma te kan che chhuak phawt mai ang a, tin, Hranga leh Chhunan min zui bawk se lang an ni hi hruai tel law law a tha bawk ang. An ni pahnih ka han lam chhuah kher na chhan pawh. Hmun ruak, an hmun ruak lo luahtu tur an unaute an chhung leh kua an rual ve nak nak bawk a. An hmun ruak a zau lutuk lo turah ka han ngai ngawt a, Zawna zawng ka tel loh zawngin a hawi hai leh dawnin a khawhar leh dawn em mai a. Lianpuia leh kan val upa U Zava zawng khua hi lo uap phawt mai teh se, fur lai ngang a ni a kan hriat angin sapui pawh hnai thut thei dinhmun a ding a nih ve tho avangin khua han chhuahsan duak mai chu fel tawk lo vang e. Tin, Lianpuia phei chu an nu a la rai lo kher kher bawk nen thahnem ngaih a tul vang lai tak a ni bawk si a han ti chu. Lianpuia rawn nui ta kur kur a, a dik reng mai ka ti. Kan thawm liana hi chu thil hi a chhut thim leh ruih mai thin a nia. Chu bakah fur khuaah hian ka zin peih lo hrim hrim bawk. Ka tlungun leh ka tlungun thei bik ropui si. Ka rin dan chuan in lal fapa chu a bo thui viau a niang a, a thi tawh mai thei a ni. A thih loh pawhin a cher tawh ngawt ang, a han ti zui duah mai chu Lianpui tiin Zawna'n aw chhuah leh takah zawng a a chhe ber ka han dawn ve mai mai a nia. An tun dinhmun an dinhmun ka han thlir sakin a tha ber lam dawn chu har ve tawh tak a ni, a han ti zui leh hram chu Zawna pawh a nui leh lo thei thin lo a ni. Lianpuia thu phuh chhuah erawh an rin dan a nih vek laiin tlang tak maia han sawi rawng chu a dawngsawngtu leh ngaithlatu tan a nuam lo ve thei miau alawm le. Chutah Zawna chuan, Umm, Lawmpa inhuam phawt a kan Lalpa in rem a ti nih ngai chuan ti hian i ti dawn mai ang aw. Hei la, lam a thui tham hle mai leh nghal a, naktuk lamah kan che chhuak nghal mai a niang chu tiin thutlukna rawn siam ta chu khawzing lam te an thaw huai huai mai a, an beiseina a sang em em a, tin hlawhchham thei an nih zia an inhre chiang em em bawk. Hei erawh tiin val upa hawi zau a rawn inrawlh ta, kan pasal thaina a sawi tak ang khan Thil tih theihna mak danglam tak kawl an ni reng reng lo va, inbeiseina sang tak tih hlawhchham an hreh avangin an rawn che chhuak mai dawn a ni. Inbeisei an pha ta lo a nih pawhin an hnung lam atangin inkawk zui em lo turah ngai phawt mai ang aw, a rawn tih takah zawng. Ral hneh te ho pawh an bu nghat nghat mai a, Lalpa ber pawn chutiang anga kan pasal tha te an inhuam phawt chuan naktuk zing lamah chuan che chhuak thuai ulanga tha ang e tiin aw rawn nei zui ve ta thuai a. Lal in chhuahsanin Zawna te ho pawn in lam an pan leh ta ṭham ṭham a. In an han chuang kai a, khawzing mite harsatna leh buaina chungchang te, tin khawzing lam pan ngei ngei an ngaihdan te zawnan a han sawi charh charh takah chuan upa laia ngawi ta vang vang mai. A mak hle tak mai a, ral thil tih nge ni ang aw, ral kut ti dawn ilang hnu hma te chu fur lai a ni a, han hmuh a han pal chhuah mai awm tak a nih. Laiin chutia chin hriat lova han khuang cher bo ngawt mai chu a, engpawh ni se mite tanpui thei zawka kan awm hi a lawmawm em em zawk a nia. Tanpui ngaite tanpui hi mihring kan nih chhunga kan nuna pawimawh ber a ni tih hi hriat fo tur a ni ngai e. Fimkhur tawp erawh a ngai hle dawn a ni tiin aw a han chhuah nghal charh charh a. Siamkimi zawng pasal tha nupui tih takah a hawi buai hauh lo va, tin, Thanzawna te beiseina sa Thanzawna te a beiseina sang tak nei a, khual atanga rawn kai nal nal an awm tih a hriat rual rual khan Zawna te chuan Puih tumin ke an pen chhuak ang tih rin dan lian tak a lo neih sa avangin a rilru pawh a lo siam hmin nghal hmak mai bawk a. Rang tak mai a chet la nghal par parin Zawna silai zen dah that ngei mai leh rep that lai chu a han ban nghal zung zung a, meilum hnaih laiah meina meisi tena a man phak mai mai lohna lai turah chuan a han hem lum thar thuai thuai a. Thanzawna pawn nui sak sak chunga nupui che vel chu han melhin a lung zawng a awi hliah hliah hle a ni. Bengsika han ngaihtuah vang vang pawhin han rinhlelh tur leh tin zawn tur chu Thanzawna meuh pawn a thut hmun atang chuan a hrethiam thlawt lo a ni. Hetiang ang thilah hian a la che chhuak ngai tlat lo va, tawnhriat a la nei bik tlat lo a ni. A kianga thu Lianpuia lah a zawh a, han zawh leh han rawn tlak a awm lo chiang em em mai bawk a. Lianpuia thukaw chang ang deuhin, Heta lo ngaihtuah lawk vak hi a sawt lo em mai a tiin a rilru a siam hmin ta zawk a. A pu nen, a pi nen an han sawi ho ngial pawhin, A, khawmuiin a chawi bo te pawh ni mai thei e, Kei a dam beiseina ka nei tawh lo tih chu an rilru ah a lian vek hlawm a, an rilru thuhmun tlang hle a. Chu pawh chu lo ni se, a ruang dai tal mai pal chhuah tur a awm takin chu chu zawn a rin dan leh ngaihtuahna lian ber pakhat pawh a ni. Zawlbuk lam pawh kai tawh lem lo hian Zawna pawh zin tur mutin a nupui kianga mut ta vanga Siamkimi dul puar ve lah tawh chu a han chul sak hlu hlu a, Siamkimi pawn nui var var chunga melhin fimkhur taka chet la tur leh himdam taka kir leh tur chuan a chah ve sep sep bawk a. Kawl a eng det det a, Thaw hai ngai reng reng lo tho zawn than zawna pawh a tho chhuak fel leh der tawh a. Saidingi rawn tho chhuak ve vat pawn a tih thin dan pangai angin tui um a chuh leh nghal chat tawh bawk a, Siamkimi zawng a nal em mai tuikhur kawngai che sual hlauh dang e, i dul te kha i sawh hlauh mai chuan e Pawi deuh mai tur a nia. I a hun hmaiin naute i sawh chhuak nawlh mai tur asin maw tiin Sai hian Siamkimi tuikhur kawng zawh ve hi phalsak tawh reng reng lo va, engkimah hian hna hahthlak ang chi zawng zawngah hian Siamkimi hi awl vek mai a tum a, chu erawh Siamkimi chuan duh bik tlat hek lo le. An inchuh leh khat khat mai thin a, Siamkimin hetia min duat no lutuk zawngin nau ka har hlauh dah ang e, ka taksain a mamawh tawk chet ve reng hi ka mamawh alawm le tiin ṭan a khawh ve tlat zel a, unau inchhangbung ang tak tak mai hian an khawsa thiamin han in thu han in bah leh han in ngher ngho pawh hi nei lo hrim hrim mai a, an in ngeih lutuk leh an in hmangaih tawn tlat mai te, an in duhsak tawn lutuk te hi upa lai te nupa hian an thlir vang vang a, hmuhnawm an ti thin hle a, Pi Kimi pawn kei zawng fanu ka hring lo nang a, ka hrin loh fanu te hi ka duh tawkin an ni ah hian ka lung a awi veng veng mai a ni, a ti chhuak hial thin a ni. Reilote ah chaw pawh Siamkimi leh Pi Kimin an hmin zui ta thuai a, a chhum pawh an chhum am al al khawp mai a ni. Thawmliana te ho pawh an rawn lawr ta ṭiam ṭiam a, kar lova che chhuak tur chin pasalṭha Thanzawna te run an kim ta biai mai. Khawzing khawzing lam mite pasalṭha Thanzawna te inah rawn kai a, Saidingi leh Siamkimi lo ṭhu dun han melh vang vangin Valupa leh pasalṭha nih fawm a ral hneh chuan E khai Zawna Nangni unau zet zawng nupui in nei tha dun hle mai ka ti, a ti chhuak mai reng a. Saidingi chuan zang vah hian an ni daih ang, an ti chawk asin, an lo ti chu an nui nghal ham ham mai. A che chhuak tur chin an kim ta bawk a, kar lovah Khawzing khaw lam pan turin Thanzawna te in chhuahsan turin an thut hmun an thawhsan ta phak phak mai. Siamkimi pawn a pasal che chhuak tur a thlah thin dan pangngai ang takin Thanzawna vaibel a thawhsan luih ngat mai chu han ban leh zauh tawhin Vaihlo a han beng sak mawlh mawlh a, meiling han chhuan sakin a han pak nung talh talh a, Kha le tiin Zawna kutah no tak mai a melh chungin a hlan leh ta. Zawna pawn, Umm, a kal a kim leh ta zaih mai tih pa a han banin. Dam takin kan rawn kir leh thuai ang. Ka nu, lo in enkawl tha reh hle rawh u aw, tih pah hian a chhungte zawng chu han melh kual den den a. Fimkhur tura Pikimi pawn chah mawlh mawlh chung zelin Thanzawna te ho liam chu an thlir zui ta thap a. Zawna'n kal a rual takah chuan an zavai maiin phur tak hian an zui nghal thuai a. Hranga leh Chhuna pawh an thuam ngainat em em. Fei an rawn hawlh chhuak ve ve a, an chempui an ak ran mai bawk a. He thuam an kawl tawh hi chuan thuam dang hi an mamawh vak lo ni hian a lang a, an rilru leh thinlungina a awh em em silai erawh an pal chhuah leh an kuta an hum ni anmahni puala An neih ni zawng a la thleng ve chek ang. Mathei lovin karah zan thum zawng an riah ngei ngei a ngai dawn a ni tih chu an chian tlan sa avangin ri vut vut lem lo, muangchang si lo hian zin kawng an zawh zui ta par par a. Fur lai ngang a ni a, duhthusamin thosi vaihmite leh vangvat chu a tam hi a ni hawt mai. A hma hruaitu Thanzawna chu hmakhalh ngam chiah hlawm si loh hian Thanzawna palharh tho si leh vangvat te chu an inkai phei siak hi ni ringawt mai a. An chawlh hlek tawh chuan an ke a an taksa hmun tin maia vangvat vak tuam tuam mai te chu an chemin an zit tha tawn tawn mai zel a ni. Inpawh tlang tak maia an tum ram pan mawp mawp zelin kal pahin Zawnan khawzing khaw chanchin a hriat duh ang chi te zawt pah zauh zauh zel bawk a. Ni an len meuh chuan khawzing khaw chanchin zawng an hre nual tawh reng a, khawzing khua chun la kai hauh lo nang a. Kai hlawl pawh ni se lang an hawi buai hauh tawh hian a rinawm lo. Buaina leh harsatna tawk lova Kara zanhnihna an hman takah chuan puk remchang tak mai belin meipui an chheh chu intuah chhawk sek chung hian an titi bal bal reng hlawm a. Naktuk zan kan hman liam leh chuan kan khawram chhung kan kai tawh ngei ang a, kar lovah kan vangkhua zawng kan kai tawh mai dawn a ni tiin Ralhnea pawh a titi suam suam reng a, Hranga leh Chhuna chu a melh leh zauh zauh thin. A kum lam thuan la nau hle a, ei rel tura an hruai ve mai mai emaw a tih ruk a te kha a bel chiang tulh tulh a. An che zia a puitlingin tirh ngai hauh lova tih tur tul an tih chak zia te, tin engkim maiah an chet khalh zung zung thin dan te, hlauh an neih loh zia te chu a hmu chiang tulh tulh mai hian a inhria a, Sethlun val te chu an hriam hle dawn a ni tih pawh a chhut pha nghal vek a ni. E, lam thui tham tak zawh tur kan la nih kha maw, mut lam i tin tuah dawn ang aw tiin thutmuan ar khuan hun vel a nih chuan Zawna'n mut a rawt zui ta thuai a. Puk an puk belh ber kher chu a hul tha phak phak bawk a, tui tak mai hian reilote an muhil zui ta bawrh bawrh hlawm a. Chutia thahnem ngai tak mai an hnar kuk kuk hlawm lai chuan Zanlai ar khuan hun vel a pel tawh ang a, Thanzawna mutui lai chu kaithotu awm ang mai a chiang hian a meng ta kawk mai. Thawh phan reng reng hi nei lo va, a mar phu a rang zaih zaih a, a lungphu pawh ama hriat than tham khawpin a inthum rawn ta zat zat mai. Chutiang ang thil a chunga lo thlen tawh chuan hlauhawm a hnai a ni tih chiang taka hrethiam nghalin amah si reng maia dah a silai chu a han ban nghal chat bawk a. A lu tun zui hra hrain puk pawn lam chu a han melh kual pah zung zung a. Zan thim hnuaiah mah ni se Thanzawna zawng a hawi buai ve hauh lo. Kil tin mai chu a han melh kual zung zung a, chuti mai erawh chuan hlauhawm lo hnaia chu a hmu mai bik hauh lo. Ngaih ngaih tih that ngawt chi a ni lo tih erawh chu hre chiang khawp mai a. Nakinah chuan le a mit ni lovin a hnar zawkin. Hlauhawm hnaia chu man ta chat mai. Sapui rim dik tak a ni. A hnar a rawn verh ta var mai a. A va hun lo mai mai e aw. Mut am hun lai tak asin maw ti sup chunga han thu chhuakin thawm dim tak hian puk ko tlang lam chu a pan ta hriau hriau a, a silai pawh a lek kawh ta vah mai. A ke pen pui te a thiante ho chu han melh leh zawkin a nui ta sak sak mai a, a chhan pawh an la mutui tlang lutuk leh hnar uar lutuk chu a ngaihtuahna a lo awm daih mai chu a silai a hmet puak ngei dawn a, chutih hunah chuan an phu nasa lutuk tur mawlh mai chu hmu chak lawk tawh a, silai a hmeh puah rual rual a en nghal zawng a tum ngeiin a lang tlat a ni. Thawmliana te ho Tawnmang rama an la len tui fe lai chuan Zawna erawh a hnar ina man chat mai sapui rim a hriat a chu a rim chauh ni lovin a tak hmuh tur a awm ta. Reilote ah thing lian tak mai phen atang chuan sapui lian tha fahran mai hi a rawn pen chhuak ta zan zan mai a. Thim tham zinga thu vang chunga amah a lo tin ran tu che eih lo. Zawna chu rawn melh ve ta chat mai. Zawna erawh la che eih lo va. Chu sapui rilṭam chuan mihring rim a hre chiang a ni tih Zawna pawn a man thiam chiang khawp a. Chutah sapui chu pen hnih lai a rawn pen hnai leh ta. Thanzawna silai chu le thawk leh khatah a puak ta thawr mai. An puk belh chu a lian lem lo bawk a, khawvel a tawp ta maw tih mai tur khawp a ring. Thanzawna silai puak ta thuai mai chuan tui taka mu hluma te ho a va han kai harh tha in hluma rawn au vak mai bawk si nen an zavai mai chuan a tal hian an tal tawp tawp hi ni ber mai a. Thawm lian an puk a chim puk a chim an rawn ti zui ngat mai phei chu an tal buai lai hmuh chak em em tu Thanzawna mawlh mai chu za tak mai hian a nui let tawp tawp mai a ni. Pasal tha ral hneh ber la ni se hluma lam panin a tlan a, hluma hnungah chuan a va uai ngawt mai bawk si nen Thanzawn atan a fiah teh kel bawk si, a nui a za tulh tulh mai a. Thanzawn a nui bu tlawr tlawr avanga harh chhuak hlawmin Mawl a, mawl a, engah khatia mi mutui lai Min kaih harh a min tih phut vak zel mai chu le, i mawl hi sim teh tiin thawm len a ang ta tan tan mai a, Zawna lah za em em mai hian a la nui tak uar uar leh nghal a, mawl lutuk engtikah tak fing ve ang che maw Lianpuia awm lo pawh lawm ruk tawh nak a lai a, Engah Lianpuia mawl hi i chhawm zel mai chu le? ti a lang hmuar hmuar chung zelin Thawmliana'n mei a chhawm zui ta mawlh mawlh a, zawn khaw lo thil tul lo tak a ni tih pah hian Zawna lama han melh chu Zawna lah nui sawng hian a lo mu fel leh at tawh leh nghal a. I mut theih loh apiang hian engah chimawm hi i chhuah ziah mai lem le? ti a Thawmliana phun nang nang chu Ralhnea chuan Thanzawna leh Thawmliana chu han Thawmliana chu han melhin Khatiang kha chu a chin fo chi lo ang aw tiin zak deuh titih hian a nui hai hai mai a, Hluma lah chuan a engatia khati Ka hnungah te i rawn pakai ngawt mai le tiin a han ka nui a zat tlat chu hei. Ral hne chu han melh a, ral hne lah chuan a han pakai mai na dang tur kha vang bawk em a ni a han ti ta chu za tak mai hian an nui ta ham ham a, Thawmliana phun nang nang reng chu khawi nge Kan zung law law mai ange, tiin mei a han chhawm that hnu chuan puk pawn lamah a pen chhuak zui ta thuai a, an puk atanga hlam thum awm vel lekah sapui nunna nei tawh lo tih hriat tak maia lo thal huang mai a va hmu ta chu sapui han melh pah hian a han ner sak a, engmah sawi lem lo hian a kal pel mai a, a va zung tak tur tur leh nghal a. A an erawh a chhunzawm tawh hran lem lo. Thawmlian a zun mek laiin khawzing val pathum te pawh an pasal tha hnung zuitu te pawh zun ram thiar ve tum hian an rawn chhuak zui ta thuai a. Chung miten Thawmlian a zun ram thiarna kiang mai a, sapui ruang lo let ngut mai an hmu ta chu le. Ka rei leh sapui sapui tih leh tawlh an han rual nghal rawk rawk a, an han phu nasa rap thlak em em khawp a, a rak hian an rak ta nawk nawk mai si nen. Khawzing val upa ral hneh pawh tlan chhuak nghal zawkin silai a han lek mar ngawt a, sapui a han tin ngawt chu a lo thi fel chiang tawh hle si. Thanzawna Mu fel leh than tawh mai chu han melhin, E khai, khualkai pasal tha nge nge zawng, i zarah liau liau kan him a ni maw? Min kaihthawh nan silai hmet puak uang mai maiah kan lo ngai a, Sapuiin min lo beisei reng a ni maw? Hetiang ang hi min rimtu atana ka duh loh ber te zing asin Zinga mi ni sin maw? A tih ziain a zahthlak ang reng hle mai. A enga tia engmah thawm pawh hre hauh lova kan han muttui mai chu le. Pasal tha nang awm lo lang chuan a tu emaw ber hi zawng min pawt rak hle dawn a nih hi a tiin aw han chhuah bal bal a. Thawm lian a nui huk a, a a ni te zawng A harh van bik vang a ni reng reng lo a nia. A nupui neih hnuah a tum khat nana a zin chhuahna a nei a, a lungleng mu thei lo van neih vang mai mai a nih zawk kha. Kha a tih a thih tawh kha. Naute u khatin sapui thi tawh laka'n sarak chiam ngai lo ve. A piah deuh hlekah khan Va theh liam mai tawh u, khati khatiang a nih te chuan in ṭi reng mai dawn asin maw, i mu leh daih ang u han theh liam phawt ula, a han ti zang awlsam fe mai a. Khawzing val te erawh an tim ta tlat mai. Chu sapui chu thi tawh a ni tih zawng an chiang ngang mai a, a thi tawh hnu pawh chu khawi an chak lo a ni tih chiang taka lan avangin Hranga leh Chhuna chu rang tak mai hian an rawn tho chhuak ta vat a, Khawi nge? In ngaina lutuk lo va ni maw? A thi tawh hnu na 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 hi chu kan ngam ve zawng tak asin maw tih leh hnuh phei hrawt hrawt chu rualin an piah kawr ruamah chuan an nam liam ta daih mai a. An zung tur tur a, an ni pahnih pawh chu an rawn mu leh ta mai bawk a, rei lo te ah zawna hovin an muhil zui leh mai bawk si chu khawzing valte chuan an melh an melh tawh mai a, an ni lah an mut a chhuak tawh mawlh si lo. A bikin Hranga leh Chhuna chu an melh a, an melh nawn leh thin. A kum lam thu ah ni se, an ni aia nau fe zawk an nih laiin an che zia ah reng reng hlo an nei lo a ni tih hi an hmu nawn awn awn mai chu a ni. Sapui thi tawh An nina an la ṭih hle laiin titi mawlh mawlh chungin an hnuk hrawt hrawt ngam mai bawk si a. Chu zan chu an mu mumal ve tawh lo ti langa dik ber ang. A tuk khua a han var a, ral hneh ber chuan sapui ruang chu va thlek leh duk dukin a lian tha hle mai maw. Zan thim hnuaiah lehnghal a thluak pawh hawkin kan pasal tha chuan an verh sar mai chu nia le. An sawi, Khualkai pasal tha ni awm reng zawng a lo ni e, tiin ama hriat tham lek hian a phun bal bal mai nghe nghe a. Tukthuan te han bar leh zung zungin khawzing tlangval ten an mut tam lo a leiah tukthuan an lo bawl peih sa vek tawh hlauh zawk a. Hma lam an pan leh ta ngar ngar a, karah zan khat an riak leh ta a, vanneih thlak takin engine kawng zawh chhung hian ruah tam tham a sur lo hlauh zel a, chu chu an vanneihna leh an zin kawng zawh pawh an kal titluangtu a ni pakhat lo thei lo a ni. A tuk ni a han her chhuak leh a. Ni a van Laizawl hun velah zawng khawzing khawkawt chhuan kai ta hlawl mai. Khawchhung an han lut chu loh theih lohna avangin lo lama liam a ngai a, lo lama liam ve lo khaw mipui lam lah ni se an hawi herah reng reng an tang hru lo thei lo va, an lal fapa chin hriat lovin A bo a ni satliah lo. Sapuiin a la nge? Huai ho ina an hruai bo. Mak tihna hlir hian an khat lo thei lo va. Chu chuan an nun chu a ti timin a ti hru a ti ti hri hru mai a. A lo hmu apiang mai ten Thanzawna te ho an ni ang tih rinna lian tak an neih nghal avangin an rawn hnaih tak huang huang leh nghal a. Thawmliana chuan a kianga ke pen ve mek hranga leh chhun a hriat tham lek mai te a aw han chhuah zauhin, Naute u, zakin kun reng reng suh u aw, hetiang ang hun lai tak mai hi a nawm hun lai tak a nia, khaw mipui an rawn hawng tam tual tual ang a, min ngaisang tun rawn pung tulh tulh dawn tihna a ni. Nuam ti taka hawi valh valh mai tur a han ti zauh chu Hranga leh chhuna nuih a za si. Han kal nuih vur vur na chi ni bik chiah bawk si lo chu an insum sen deuh ap ap mai nghe nghe a. An pasal tha te kianga zin kawng an zawh satliah ni lova. Mite pui turin an che chhuak ve miau tawh a, nuam an ti em em tawh laiin ngaihsanna mit nen anmahni an lo thlir tlat mai chu a nuam reng lah tak a. Kar lovah Lalmual pawh an dai thleng ta reng mai. Lalmual an han dai thleng ta chu Zawna'n luh Dil hmaiin kan vangvat kai vel hi thing thla phawt mai ang aw, a han ti chu. Mahni chem phawrhin an vangvat kai te chu an han ziat thla leh tawk tawk hlawm a. Mahni kap bawr ami lo pawt chhuak ngawng ngawng tawk lah bo lo. Vangvat hlau mi tan chuan fur lai hun a chet chhuah hi thil theih loh tluk a ni ve hrim hrim a ni. Chutah Khawzing pasal tha leh val upa nih fawm a ral hniah ngei mai chuan a awpuam tel tul chu han chhuahin lal in a lawi lu a han dil zui ta thuai a. Ral hneha aw zet zawng lal inchhung a awm ten an bel hneh tawh bawk a, lalpa ho ho chuan an rawn dak chhuak nghal huang huang mai a. An rawn hruai hawng thei angem? Pasal tha Thanzawna te chu an rawn kal angem? Tia An rilru ina a lo zawh mawlh mawlh leh beiseina sang tak an neih laia pasal tha Thanzawna thangchhuah diar khim vah chung leh a kianga thiante ding vang mai an rawn hmu tel ta chu an thaw huai huai mai a. E khai, pasal tha te u, lo lawi teh u, lo lawi teh u tiin Lalpa ber chuan a rawn hui ta sawk sawk mai reng a. Lal inchhung an han dai lut a, Lal inchhung a awm zawng zawng te an ding nghal vek lo thei si lo va, Lalnu chuan thut hmun an rem hma hma in pasal tha Thanzawna ngei mai chu engtin nge maw hriat hran thei bik ni a rawn pan ding nghal nalh mai a. Rang tak mai a Thanzawna chu hnaih ruak ruak in Awi, pasal tha, tunah zet zawng ka thlak ngam famkim ta, ka va han lawm tak em. In lo kal thei lovin in lo kal duh lovang tih mawlh hi ka hlau a, khuanu hnenah in thinlunga na taka hna thawk turin ka lo dil nghe nghe sin maw. Tunah zet zawng ka fapa chu ka hmu let tawh ngei ngei ang le, tiin Zawna bana vuan a, a tap khur nghal khur nghal ngat ngat mai. A fanu te ho lah a kiang an rawn ding nghal thap mai bawk si. Chutah Lalpa chuan, E khai khai khai, Taia nu, han insum rih teh khai, kan pasal tha te i ti hawi hai lutuk dawn e, a hah te pawh an ha awm teh lul nen an mawng te han hung ve te teh se la. Pasal tha, min hrethiam hram hram rawh u, kan mang anna hian vana tawng tak meuh meuh a ni e. Hmeichhia hi zawng hriatthiam ngai tak an nih thin kha maw tiin inthlahrung aw a han chhuah zung zung a, Thanzawna erawh chuan Lalpa chu melh hauh lo. Amah khur dar dar a rawn chelhtu Lalnu hmelhmai chu chiang tak mai a lo melh letin Lalnu la a mitkhur a tla kak mai a, mutmu a tuah mumal rei lo tawh a ni rei lo tawh a ni tih hi chiang reng reng mai leh nghal a, a mit a sen ram mai leh nghal a, a taksa chu a chauh hmel ngawih ngawih bawk. Chiang tak mai a han melh vang vangin E Lalnu zahawm ber, engmah ni lo mah ilang. A hmingin khualkai pasal tha kan ni ve mai a, mahse kan theihna kawl hi a sang lo hle a, hei erawh ka tiam ang che. Inchhungkaw tan i fapa tan hian theihtawp ka chhuah ngei ngei ang. A han ti thum chhak mai chu Hluman an rin loh leh beisei loh lutuk hian a kut a rawn beng ri ta thuai mai a, an phu dual mai a ni. Amah lah nui sung mai a, Umm, Lalnu, hahdam tak khan awm zawk daih tawh rawh u aw, Lalpa nang pawh hahdam rawh le, khatia pasal tha than zawnan aw chhuah tawh a, Tih hlawhtlin ngei ngei a tum thu sawi tawh chuan maw a tum hi a hlawhchham ngai lo hrim hrim a rawn ti thum zui ta dut dut mai chu Thanzawna pawh a kiai sak sak mai nghe nghe a. Hluma kut ben vak avanga phu dual mai lal inchhung awm ho te pawh an boruak a zang ta hawk mai nghe nghe a, chu palianpui mai chu. Lianpuia nge a ni ang Hluma chu chu an rilru erawh chuan a zawt lo thei lo. Lal fanu te ho lah ni se an duhawm hlawm em em mai leh nghal a, mipa an awm tlat lo. Ni e, tuna bo mek khi he lal nupa te hian an fapa neih chhun liau liau a nih piah lamah tlai khaw hnu apiang a ni a, An duat em em laiin amah Lal fapa ber lah hi a ngeng ngalh mai chi leh in la pa em em mai chi lo ni kher kher bawk si a. Lal fanu te ho chu thawm lian an an melh kual den den a, E khai Lalpa, fanu i nei duhawm thuau thuau hle mai a, pasal tha tak tak an la nei zung zung dawn a nih hi maw tiin boruak vaihzan nan Aw zang taka han chhuah zui vat a, an zinga Lal fanu pakhat chu an lian fal em em khawp a, Zawna ai pawhin a dung zawng phei chu sang zawk ang tih hial tur a ni a, a lian satliah ni lova, a hmel chu lian tel em em bik mai a, chu chuan an mit a la lo thei lo a ni. Pasal tur zawng vanneih thlak taka chhar te nih ngawt loh chuan a van ve mai mai khawp ang le. Rang tak mai hian Lal fanu ten tui an rawn pe sawk sawk a, tui sik pe sawk sawk in tlangau pa pawn Lalpa thla thum bel ngat mai chu han chawi chhuak vat bawk a. Thawmlianan upa chan chang fahran mai hian Lalpa thla thum bel chu an kunpui ngar ngar a han dah chhuah leh pah hian E khai, khawzing Lalpa zu zet zawng a thlum a tui thain hahdam nghal sawng sawng mai ka ti tiin Zawna'n melh pah zauh a, Zawna pawn a mawi tawk han kunpui ve ngar ngarin nui var var chung hian Umm, thluak a fim nghal har mai ka ti, a han ti zui zat bawk a. Hluma erawh a kun rei ang reng khawp mai, a rawn dak chhuak leh chu nui vur vurin ka riah chilh nang chuan an ti nghal ngawt chu boruak ti zangtu ni leh nghal ta hlauh zawk a. Inlawmna thu te sawi a phulpui hlut an phul hlut hnu chuan Lalpa ber chuan Pasal tha teh u, in hah hle ang maw? tiin Vaibel a han pak talh talh a, Thawmliana chuan, Lalpa, keimahni ah beiseina sang takin nei dawn tih lah hi kan chiang em em a, in mi ngenna a zahawm nasa mai si a, khawkhat Lalpa meuhin keini ang duang min han lam chhuah takah chuan tiin kan rawn pen ruak ruak mai chu ni a, a enga pawh chu ni se, In pasal tha te kiangah pawh hian kan lo sawi tawh a, mi bo pasal tha kan ni bik hauh lo va, i tlangval te leh pasal tha ten a chin an hriat loh leh a ngaihna an hriat tawh hauh lovah hian han chung nun em em na chhan tur zawng kan nei bik lo a ni. Amah reng reng se kan theih tawp zawng kan chhuah ve ngei ang le. A sava ve maw rawn kir ta lo tawp mai ni a, a han ti nawn leh ngat a. Aw ni e, Taia awm mai mai rawh han tih pawh hian ani zawng a awm mai mai thiam ve mawlh si lo va. Ani hi kan neih chhun liau liau, ka ril a rah ka fawp a, ka chi thlah kal zel tur leh chhawm nung zel tur a ni bawk si tiin Lalpa ber chu han kun deuh ngai a. Zawna erawh Vaibel pak hian a ngawi leh vang vang tawh a. Eng thu mah sawi leh tawh lo reng reng, a rilru a kawm nasa hle a ni ang tih zawng a chiang leh reng tawh a. Nakin deuhah zawng chutianga mi danglam bik hlak mai a pan lai atanga a nih si a nih si chuan hei la u Ralhneia hian a chanchin zawng min rawn hrilh nual tawh nghe nghe a, Kei zawng in fapa hi dam a hmuh beiseina lian tak ka la nei ta tlat mai a, a thi hi ka ka la ring ve tlat lo mai, a rawn ti chhuak ta daih mai. Chu zet zawng lal chhungkaw tana thu hriat nuam ber te zinga mi ni lo thei lo a ni. Lalnu ber chuan pasal tha a la dam i beisei tak tak maw? tiin a rawn tap chhuak nghal hawk mai reng a, Zawna bu nghat nghat a, a la dam ang. Ka thinlung hian a la dam a ni tih hriatna nei tlat mai nia mawle, a la ti tak deuh deuh leh nghal a. Chutah ral hneh chu han melhin hei lah khua la sang em em a, zanriah bar nan hun lah kan la ngah tawk bawk a, tihian i ti ang hmiang. Khua a thiang tha kher kher bawk nen inkhawram chin hi min hrilh chip chiar tawh viau nang a, chiang kuang zawka han thlir nawn leh hrim hrim ka duh e a, tiin aw nei ta chu. Khawnbawl min chuan umm nghal pang mai a, an ti ngawt mai chu. Zawna pawh nui chhuak hawk mai a, ka ropui hmel em mai a ka pu tiin zang taka chhuah a, nui hawk hawk chung zelin ral hneh ho bawk chuan an che chhuak leh ta zal an che chhuak leh ta hal hal hlawm a. Lalin chhak tlang atang khian kan khawram chin zawng a chiang tawk khawp a ni a ti a, ral hniam a hruai chu zui zelin Lalin chhak tlang tlang sang lai tak mai chu an chuang chhuak ta hlawl a. Kawng dawm meuh chung hian khua an an chuan vang vang a, fur khaw thiang an tih zawng zawng chang zovin Mit tin tawk mai chu a hmuh theih tak tak tih langa dik ber awm e. Ral hneh chuan an khawram chin chu a han kawh hmuh par par mai a, kawk kual chung zelin chumi hmun chu tiin a sawi dap dap thei zel a, an khawram chin zawng a bel hle a ni tih chu chiang reng mai a hrilh uluk ngiang mai bawk a. Nakinah chuan Zawna chuan, A ni, khulai ruam khu le ngawdur khup mai khu, i kawh kan zel mai lai khu, tiin a zawt ta chat mai. A, pasal tha, khulai ruam khu ka han kawh kan zel na chhan pawh kan lal fapa hi a kal ka ring thlawt lo a ni. Kan pi leh pu te atanga kan pal ngai reng reng loh hmun til anga dik ber zawk awm e. Keini pian ve hma daih tawh thil a ni a. Tuna kan khua pawh hi kan la luah lo nghe nghe. Thawk khat lai chu kan pi leh pu leh kan nu leh pa te sawi dan chuan he hmun hi kan bawh fel deuh awr a ni awm e. Kan pasal tha rual te khu ngawpuiah khuan lutin salian tham beiseiin an che lut a ni awm e. Pasal tha rualah pawh sawmbawr vel zet mai che lutin Mak em em maiin a tuamah in rawn kir leh tih reng reng an nei ta lo va, an khuang cher bo hmak mai a ni. Khu ngaw-ah khuan an che lut a ni tih zawng an hnu atangin kan chiang em em tlang a ni awm e. Khami atang khan tu maiin khu ngaw khu kan la luh chhuah leh ngai ta reng reng lo va, kan khawmi leh sa te pawh khu ngaw kiangah khuan kan kal ngai meuh lo a ni. Ngawih in tan dawnna laiah khuan lui lian ve pangngai tak mai a luang a, chumi piah lam chu kan kai tawh ngai reng reng lo tiin aw han chhuah dap dap chu Zawna ngawi vang vang a, Umm, in khawram chin hmun dang zawng zawng chu in phiat fai vek lo chauh a ni a, rinhlelh tur dang khulai bak chu awm miah lo tihna a nih chu. In pasal tha te Nungdama'n rawn kir leh tak miah loh tak avanga han tleh sawh han tlawh serh ngawt tur chi em ni ni dawn le aw? A, khu hmun ngei khu in lal fapa kan dapna tur hmun chu ni e, a ti ta hmak mai. Ka duh tawk ka ngah ta e, ti a khaw lam pana tum takah chuan ral hneh chuan e khai pasal tha khu hmunah kher kher chuan kal mi ni reng reng lo. kal hauh loh tur a ni ngai e, tiin Thanzawna aw chhuak chu rawn hnial nghal ta vat mai reng a, Zawna erawh a kiai sak mai a, ral hne hmel hmaia hlauhna lo lang chu han melh vang vangin, Kha hlauhna kha i than lenpui tlat a, chumi avang chuan kal thiang lo ai ngai mai mai a nih kha, kha hlauhna kha paih bo daih rawh. Kal mi a ni lo an tih hmunah hian kei leh ka thiante hi chu kan pen lut chak zual sauh thin a nia tih pahin Thawmliana a han melh a, Thawmliana'n Salian tham leh ropui tak tak an tam khawp ang le tiin an lo tui hnih zauh a, vaibel pak talh talh chung zelin lal in lam hawiin an liam thla leh Ta hal hal mai le. Umm. Kha zawng kha zanin atan chuan ni leh phawt mai rawh se aw, i duh tawk ang le.